Bawihtei nu ṭhen nga na le a tawp na. Happy birthday ti an sak ri in min ti hara. Ka bulah Bawihtei halo om to lo. Sana ke na dar sari alo pel to. Kan mut na tanga ka va chuak chuan Bawihtei birthday lomin naupang ho an lo ri lui mai. Fanu te duat em tu u le naw. Chung le khat nei chu anuamin a thlamuan thlak tu khop mai. Chu tianga le langa kal tur chuan hladeu mai asin. Naute nen zana tlan a thangai lo. Muang changin choi khama zan riakin in han kal don nia. Kapakiman minti awangin choi ma chua kan soi chu. Thul le in choi khama zan khat riakin Bawihtei nu te khuwa chuan kan han kal don ani. Champhai thlen ve chuna ti in Bawihtei ruain silonga ka zir pui thin. Ka thian pa tlo turin ka in khal chuaka. Kong pui bula dora popcorn in khai angen awangin motor chu kong sira din tirin motor atang chuan chuakin kalaya. Bawihtei popcorn kalay sak mek lai chuan ka hnung lama tanga upate tiamin ko uri ka ria a. Ka hoile chu kimte naw Stephena alo ni reng mai. He Stephena ni ka ti idamem engei ti khongei kal tia chi baibuk pa in kalo bevata. Kadamalom hei balu thirin ka in hloa helama enge in ron ti alo ti a. An khuwa zin tura kan ron kal thute ka so inu chuan inu te an dam mo inin betrinem ti in achung te enge an ka zota. Kanin biak nan hun ber ka chuan an tha. Ma se ka u ero alo ho tang khan adam thavak thin lo alo ti a. Chuti lai chuan Bawihtei in miron kova. Bawihtei hei apute a hani hi ti in apute a chu ka mel ria tira. He peki chu valian to ve khoi chi bai ti in au fanu chu Stephena chuan alo chi bai ve a. Stephena hi Paul som pani zirlai ni in mi fel tak ani a. Au nen kanin nei laia kanin mu in college chu kan bula Kolkata Izirdonia ti a kan bula om tura ka som kha ani. Au nen kanin nei nuwa amoni tur ti in thlatin poisa kan thon thina. Ma se u nen kanin then nuwa ero rilru a boi nen thon chun zom na chang po kalo hreto alo. Ka somangin kan rulin an khuwa alo zin ve don ani. Choi khama Bawihtei nu te kholam panin kan chuak le a. An zinga upaber Emily ti lo naupang pani. Aizol tanga karon shroi te chu heta hian mi long hak ru ti in champhaya kan kalsana. Konga kan tlan pa in Stephena chuan. Upate kanu te ibito em alo ti a. Belem nang ibia em kalo ti vata. Ai belo ka phone na chiat na rei to a. Imo upate kanuin engtin po alo ti chama se thinrima lo du su o. Ka u nen inin then chan ka uin asoi tam du lo awangin ke chuan ka hretam lowa. Ma se kanu chuan ka hriat ve lo thil hriat ani bik nge mani. Nang ma thiam lowa ngain ichunga a thinrim thlat ani. Ti in anuin min lo don son dan tura. Hriat thiam na nei turin min shrila. Engtin ma ka chang hran lo. Kan in then chana a thiam chan nan anu hena dotin min pu ti ka hre thiam mai. Kalorin sang dewani. Achung te bula mi padang laka ka uire a min not chuak ati kha. Ka ring lo shrim. An ngai angin ngai te se. Ka in soifia atul lova. An ni nu fan hena in soifia ka bahek lo ka tiril ruwa. Achunga ka thin urna chu thar le in tlema. That chuak lo tum ve na ril ru po a kiam le vek mai. Kir le mai nia ka du. An khuala chu a hlaviu le ngal. Dar som pakhata champhaya tanga kan chuak chu tlailam dar thum dona kan thlenga. Stephena chuan an in omna kong min ko mu zelin venglu lama in hlui ve to tak pakhata min hruai thlenga. Midang in motor tanga kan ip le thil dang kan honte an hlan thlak lain Bawihtei nen in chunga chuan kan luta. Kimte nu chau lo omin ei rong alo bol meka. An in chunga an mak pahlui le atunu lo lut mi han muthut chu ameng phok na samai. In lo thleng ni mo ka chan ma chuan hei hi Bawihtei ni em.
Bawihtei tiin tra o treu chungin engemaw hi a zawta. Bawihtei chuan chhang mai lovin a ngaihna hriat lo hmel takin a pi chu hlau deuh chungin a ena. Bawihtei i pi nih kha a bulah vakal rawh ka tih pawhin a pi chu a nel hlat lo. Ka kutah min chelin a pi chu a en ringa. Chuti lai chuan midang ruala a lo lupa in nu khonge ku u hi ka pa pawh Stefana chuan a lo ti a. Chu vele thil hre chuak zok angin kan driver le midang lo lut chu thutna ko mu pa in an thil run khai lu chu a lo lak sak thuai boka. Boya an rolin i local ve ti nem ni ti in a fapa chu a zona pawh chhang lovin zona dang a zot le zoka. An rolin ka local ve ka u le ka pa chu engen ti Stefana chuan a lo ti le a. Heta signal a chiang si lova school tlang a phone mang turin a chho. Vuin Bawihtei pian chamani a ka bedona ti. Ipa ero a thangkam entura akal a lo la holo ti in a lo changa. Rilru te chuan a fanu birthday chu a lo hre ve ni chu. Engril rupua run biak tum nge ani reng le a biak ka phal ngai lo ti a hre ve reng si a ka ti a. Thingpui kan in zoa Emily in bual turin bual pindana aluta. Pukhuma zial zu turin pona a chuaka. Stefanan kan saron hon a siam mek buka. En po min en lovin puite. Eng titura local nge in ni kimte nu chuan a lo ti a. Hei Bawihtei hian anu angayin mu adu thu a soi thina. Office sol lai a lo ni bok nen karon kalpui ani ka ti a. Angoi vang nuwa ron kalpo angai hleinem. Misual ber angin mi ramatangin engma po zot masalovin i lo ho tira. Ani na taka chuan ka mudu lo chu. Tia soizela tumlai chuan kanu. Ti in Stefana chuan anu chu in beng dai turin a lo hril vata. A fapa in soi to lo tura a lo ti taka chuan a soi chun zom talo. Kei poin mu chu ka chak vak hleinem ti mai kha ka du a. Ma se kanu te rual ani na angin ka za a. Ka chang talo. A soi to don lo emo ka ti lain heti hian a lo soi tan le a. Nang mani wangin trap rengin hun a manga. Aril ra ngei a fanu a biak po i phal si lo ati mek lain. Ama Bawihtei nu ngei chu a lo luta. Bawihtei nen thutlenga kan thu min mu rualin trap chungin. Bawihtei ka fanu tia lo tlanin Bawihtei chu apom vonga. Bawihtei happy birthday. Ka fanu kumni itling veta. Bawihtei ka ngail tukche ti in trap chung chuan a ngai thin zete chu a hril ngal mola. Anu a mu huna alom viu don emo ka ti kha ni a. Ma se Bawihtei chuan anu chu a ngaihna hriat lo hmel takin a ena. Tharuk don liamta kha a in mu hun ber kha ani to a. Anu chu a hre to lo ani ka ringa. Bawihtei inu ani kha ka ti po chuan a pom tu chu a nel hlat lo. Thon hmel takin apa ti in keima zok chu min kawa. Trap to su i trapa i timang ang fakalom. Trap lo khan la ro Stefanan a lo ti a. Nie trap to su anu po chuan a lo ti ve a. Amit tui shu in Bawihtei keima inu. I anu kha ka ni hi. Ti in a fanu pom chung chuan kabula a lo tru a. I birthday a khoya nge ka hruayang che tia ka zo in. Anu bula atitlata ti in kan local chan chu. Chan dang vak om lo ti a hriat nge atan ka soya. Bawihtei anu hi min lo ngai ve thin mo. Kei poin ka ngai thin tuk che lom ti in a fanu ngoi ring chu 4 pin a bemol mola. A fanu a mu awanga halom lo tuk a chevel ka mu in kalung ati cheteu tlat mai. Upate sahi ka kang vek don nge a then hi chumatan ka da don. Tia Stefanan min zona chu iti dan ani mai tia ka chan rolin in bual turin ka in siam ve ngala. Ka in bual zoa bual in atanga kava chua chuan Bawihtei la anu chu anu mut pindan lama an lo lut to a. Emily khonge ka bek dum kha tia ka bek omna ka naw ka zona chu ka urum lama ka da lut valut mai ro. Katami kha ka urum chu ti in Stefana chuan min lo changa. Kalu don mek lai chuan chung ko pa berpo alo ho ve chia. In chibaya thil engamo kanin zo nuwa. Bawihtei nu pindana chuan kavaluta.
an nu fa in thalel taka in ko chungin anu zok chuan thil engemaw hi alo soipui meka a ko mek tu chu angai em thin anu ani ti a hre to ani ang Bawihtei poin angai nat mel hle in tlarung taka apindana thomhnaw ka in thlak mek lai chuan engtiari nge in cham don alo ti a naktuk hi le mai kan tum tia ka chan nu chuan engma po min zo zui talo kain thlak zo chuan a khuma chuan in thlarun mel taka vathupa in ilo dam thinem ka ti a o dam ani mai ti in milo changa soizui tur awang du khop mai ngoi ringin pindana tang chuan ka chuak le a cho kan ei dona Bawihtei chu anu bula ngat a thu a kemin ngai sak to lo lelote po anu hlatin a om du to thlat lo heti reng hi chuan kan buai khopang le cho nei khamrolin mut pindana bok anin zui lut le a Bawihtei nu reng po chu anaw le anu thilti choi siam le ei khama eina seng hoi vel puitum lova pindana atom reng chu mak kati deu tunma kanin neilaya among zan thin te alul nen choi khama ka thian pa thin nu pui nei in he khuwa hian alo om ve hlo mai loriak ro ati ti in pukhuma kapa driver chu a thian pa te in ariak turin a chuaka kimte nu po in khom turin a chuak ve a naupangan muzo nuwa kimte paron pahminga chuan pate kan pindana in belok ang miang ti in anmut pindana min hroi luta pahminga hi zungol ve kha ani thina ma se kimte nen kanin nei nu loka kema lutin pen tharna achang ve a chuta chin chu zu in le taloni kan thut fel nu chuan pate kathil soitur hi soitan dan tur hria thiam ahara soitur nge soilo tur ti po hria thiam ahar hle mai mami phei chuan soi adu lo mami berin soi chu adu lo awanga kan chung ko in thuruk anga kan nei ani ma se pa ber kanina angin kamo phurna ani ve in ka hria in lo zin rem chan lai alo ni bok nen ka hril ngei che angai bokin ka hria ni ma se hetia thil ka soipui wang che hian mami nen in inkar soi that le ka du ti na phei chu ani haulo i hriat ngei tula ka hriat wang zo kani ti in Bawihtei nu nen kan boina in tran dan kan in then pha hial na chan ni ta chu min hril veka a soi zo meu chuan karil runal tuk le thin rim tuk bok chu om ngai na po ka hrelo soitur ber po hrelovin kamit tui atla a an pindana ta chuakin Bawihtei nu pindana ka voluta Bawihtei mu hil chu ko in alo la hara mit tuinen kalo lu chu makti mel takin min ena abula thu in kut pania ke von chungin Bawihtei nu khongai takin min ngai dam ro thil rachiang lovin thutluk nak lo siam palani khongai takin min ngai dam ro ti in mit tuinen ngai dam kadila kathil ti sual poi katil tuk le ama ka khongai la tuk chu orol chu a tra mai ka du ani amut na ta lo thovin engma soi su ti in milo ko awong wonga annuwa trap chungin Bawihtei pa engma iti sual hleinem thudi kalo zep tlat wang zo kani keima thiam lo zo kani achan chu ka mangai em wang che ni lo ti a kan chung ko chunga hetiang thil thlentir tu chu ka that don zonga chu ka that khopang ti in ka in ro sa ve boka nang ni ngai re hian kalo trap thina sin min kal san to su o Bawihtei nen hian min kal san to su o lo ti a du lai tu na tang chuan kan om thang to lowang naktu ka kan rolin hi local ve anga idam nan dam do in thaber kan panang idamanga chungkol hlim le nuam tak kan tin le donani ti in ka ku awong wonga atuk zinga athomno zong zong nen Bawihtei nu chu kan rolin a local ve le a phone signal omna kan thlen ve le cholpa in kapa ka bia a thilom dan zong zong ka hril zowa keima nge hian Siliguri a ka zuzong chuakanga ka that donani ka ti a nilove mama chutiangin thil anti ngai lo dana oma danangin thil kan ti turani Siliguri a chuan kale khazir pui thin
ka thianpa police commissionerin a awmalawm kalobia ang aron ti a phaidam do in panvat kan du awangin champhaya kanaute kan lamzo a aizol panin kan tlang le ngala zanlaya aizol kan thlenga kimte amu rolin kanuin ka fanu ilo hole ta mo thil kan lo se sualani apoi khop mai kan thiam lo vekani lungai sula naktu ka idam nan kolkata damdoi in kan pandonani thil diklo ti tu angin karing thei ngai lo reng cheni ti in akua kan in pui kan thlenga kanu ka atanga chutiang thu a hriat boka wang chuan Bawihtei nu po alomin athla among hle in ka hria zan in dariat vela khan mi sual chu an man to e video clip ero akol to lo a phone chia abo to ani ome kapain alo ti zorul chuan damtlak po ni lo ka khut ngei hian tha ka chak zek zek sin kalo ti man rama atu chunuwa kolkata panin kanu le panen kan chu koin kan thlok chuak le ngala amri hospital a doctorin a cancer rikhi a try darna sa to ema a chul pai po in omzia ani to lawani engchin nge adam don ka hrelo pathian thu thu ani e ati laya ka beidon zia kha o kan tin mun a chiat em awang chuan kapa te bula om turin mizorama kan let le terengota ni tin mai hian Bawihtei nu chu chaklo tial tiala beidon to pa dam doina kan hanin da lut le rengot thin ma se kan nat na chu khuvel doctor thiamte ti dam rual ani to silo ina bok kan ho thle thin amu hi lai ke en thina ke mania wanga alo tor na zo zai te ka ngai tu in ka khongai la tuk hi kamit tui ha tale thin eng ma selovin a chetin renga kalo puwa misual ber angin kan ina tanga hnut chuakin kalo ho tira mangai tlak lo mi chebol lo a hial kalo ngai thin ani kha chuti lain ani ero keini min ngaya tap reng rengin hun le ni alo chiar thina angai em afanu abial tak ngel po kalo phalangai bok silo poitia kain chir bok tuk chu kanangoi ngoi ani theini se anat na zong chu tor sak vek ka huamani Bawihtei nu nen kanin kar boina in tran dan chu hetiang hi ani kan boina chu kanin ngai zon ma in alo in tran to zo tum khat chu a thian nu vasti omlo lain anin lua an na tho pui sauraf Siliguri lammi alo lenga nidanga po a thian tenen an lo leng to thin pangai taka in komin a thei tuiron kente an ina ma se kimte chuan a thil ina chuan mut duna damdoi saurafin atel ti reng a hrelo a hriat chua meu chuan a poi zota a taksa le zamo chu ana them thuma khoi chiat ani ti a hria ati sa chak na in hrik klak na man po du tok mai lova phone camera a engkim alo le bok kha poite ber chuani chumini atang chuan sauraf sala atang ta a sauraf soi anga om chuati turani ta ani ani lo chuan a video ten om chu tilik auta avo box se tu ma hril ngam lovin a ril runat na tale phur rit te chu ama in atuara a phur bok ani thlaeng mozat nuwa salatan chhiartu pa chuan Dubai a akal sana alom te asin ma se asal ni na hlip alani chuang lo achan chu video kha alokol tat se a ramhla tak tangin aka chip tlat turin alo la vo thin ani hun le ni ral zelin ke hi min tonga anuwa pasala hial min neya panu hringin a hring nun chuan hun rei tak nuwa lomna tak tak atong chho ve a heti lai hian in soiselna anei le tana ma se enga vak angai ran lo achan chu pasal nei ma tang to a na le zeu thin ani wang ani ma se tum khat ain entir chu doctorin achula cancer ti alo hril tlat mai a cancer na chu stage 4 ani to ti doctorin a soilai phei chuan a oi lo hial zo rei adam to don lo nia ain hriat awang chuan orol chhuah mewin atrapa thimei tur chuan alain peilo apasal le fanu kalsan a hre emani apasal le afanuin adam rei don lo ti an hriat ero adu lo achan chu hun toite nei chu hlim taka pasal le fanu nena man adu wang ani
Ke apasal la chuan kanupuin na lo tak anei ti le arugin alo tap thin ti reng kalo se bok si lo chutian na wanga alungai em lai chuan alungai na bel cha turin salatan tir tu pa chu dubai tangin alo hole tlat mai pasal kanei to si a tia angen mol chungpo in a hlo tling chuang lo cancer na anei thu a soila a oi sak hek lo athil du apek lo chuan afanu le apasal nun na in atur tur thu hialin avole ta a video mai ba ka mangai ber pahnih nun na hiala avole ta ka chuan athil du chu apek le angai ta thina ni apasal ril turin le lama saura fa chuan thang akam bok si aka an vai chuan apasal emo afanu an thiang ani lo vek po in rok veka online video clip adar don chutianga thil ani ta ka wang chuan an chung kwa boina eng ma thlen lo nan le nim taka pasal le fanu nen a hun nung an man theinan achunga thil thleng chu atur ta tlok mai ani Bawihtei nu tan asal tan na atanga tal chu angai na omlo ani ber aril runal tuk chu lalpa eng thil nge ka ti sual tak eng wanga he tiang thil hi ka chunga thlen tir nge ini ti in vanal hna azwal ko thina ni ril run tak chungin Bawihtei nu eng wangin nge ka hno chu don chi khan thudik chu min hril mai lo ka ti a ka soita kang khan Bawihtei nen in dun nein a tor pha ka hlo wanga ni chandang pakhat le chuan min huat ka du wanga ni min hmangai reng laia ka thi san che chuan itur zo don si lova Bawihtei ngai tu om don mani alo ti a du lai i hresualani ke hian eng tika ma ka hot hei don lo che a chan chu ka hmangai wang che ni chuan tu ma kan thi don lo idamanga kan chung ko in hlim takin kan om le don alom ka ti a Kolkata tanga kan le chhole atanga ani somthum pakhat na zana a chaw zual le a damdoina chhotuma kan siam mek lai chuan Bawihtei pa damdoina chho angai lo ka kala hun ve to ani Bawihtei nen khan kabula lo omte u chaw o takhian alo ti a akut vuanin Bawihtei nu nilove ikal don lo khoya ma ikal don lo idam don alom kalo ti vata ikut vuan chung ngeya ka kaltur hi kalomani Bawihtei nen kangai don hle mai chu zoite a ati zawa aching riai ya amangai tu ten trap chungin kan kova ma se min chang tur om to lo Bawihtei nu nuro pui chu a her liam ta